history ngun taka kan en hian Mihringten hian lalna le thuneihna kan lo du ziate chumi chang tura ti hre kan nei lo ziate hi amak ngot mai thian cha jinga po huai ber thu ber ni kan tum fo ani lom ni in chunga po pa ber ni lovin nu ber zogin ro rel tum tlat kan om thi ni hi kan ngai thak tur po hi lal ni tura ma ni thi chen zom puite ngei po that hre lo nok sak po ni lo poi soi lo po ti hlum mai du lal chan chin ani le dona akim changin soilo maila rak thak tho mai officer in ai kha inawin lo chuin ni mai theidin huna ding ta se I that mai duangem mihring pa nga ya chuan tu main kan du lowang ma selal din hun dal khum ne lal thu thleng hi chu adang dai ti chu kan hre tur ani ang na chu hna ani a adang po kan la dil thei ani lom ni ma se ram pakhat lal chu pakhat chi ani theya adang dil tur om velo Paul le tu lai ram hroi tu le prime minister le president te po Trump ne yania kumli kumnga hnuwa kan la ni vele thei ma se lale ro chu an thi ma chu kan nga ya an dam chung chu lal dang anom thei tlat lo chu wan chun lal ni in chu hi chu age ma sang khop maya hetia kan ngai ai hian an lo sualin an lo ten om thei ani ole video ma sa kan ngai thak bak lal dang panga te chan chin toite te in kan ngai thale don nia masa in ngai thatu te khonga in subscribe le share kha min han ti sak le sa bula alom mu tang pakhatna Cleopatra pasari na hi Ptolemy som panhi na fanu ania a unaw te panhi chuan Egypt ram lal thut thleng chu chan tumin an beya ma se an thi pha ta ni BC somnga pakhata Ptolemy thi chuan lal nu alo ni tana anaw nen chuan ro an hanrel dun ren ro na ma se chu thil chu Egypt ram tual chung boina thlen tu ani tatlat mai anaw Ptolemy a kumsom pakhat mi lek chu ma en kol tu chuan Cleopatra chu pai thaturin a min tamaya BC somli paria chuan tual chung boina chu in tan ta ni Romram general ro pui Julius Caesar chu lama atang tlata Kaisar chuan Romram tangin Pompey chu chuakin Egypt atlan chia Ptolemy chuan Caesar ti lom nan alu alo tan sak ve mi maya ma se lu khonga nei tam lo hle ti chuan Kaisar chuan Cleopatra chu lala thut tirin Ptolemy po chu ala hnol chuang talowa heti lai hian Ptolemy le Arsinoe chu in nei tirin kubra om tir ta daya chu tarang chuan lalna chu an la chu vele ta thawa Cleopatra pai thlak tumin an bei ve tranga ma se rang taka me mi an ni thung Ptolemy som pathum na chu tlan chhe ta tumna lama nai luya atla hluma Arsinoe ro Roma an ruai ta ni Kaisar a thi nu chuan general thar Anthony poina du sakin angai na hlea ama ti boi thei ni arin te chu atilum lea a u naw nu ngei po chu leilo na tanga tlalumin athita ni hei hi thang nge ani ti achiang hle bok panhina atila dahan atila hian edi zali somthum pali le zali somnga pathum chung khan ro relin Germany atanga Baltic Sea theng opin romram tam tak lak sakin mitam takin an thi pha bok ani a hming atila ti hi little father patte ati nania edi zali somthum pathuma ro rel tana ma se ama chawin a rel lo thung mi puitam takin an thlop lova khochak le khothlang lama chuan hmel matam takanei bok ani atila hian a patte rugila chu papa nei lo wangin a ai o theidin huna dinga chu tiang bokin u naw pa bleda po ading thoni an pani hian zirtina tak pe kan ni ama se edi zali somthum pathum chuan rugila chu thita mai sia an pahnia kuta hian thuneihna chu hlan anita ni lungrual takin ro engemaw chan chuan han rela ma se chu ti lai chuan bleda chu chin hriat loina bo tamaya anuwa chuan a thi ni ti an hreta boka a thi dan poisoi dan rang a oma an ram chuana thita ti an oma atila ina in sulna that ti an om lain in phiruk na wanga tha ani nge arin om zok ani ti chuan atila chuan ama in road rail chu a chel chhota ni pathumna James pakhatna hi Scotland lala sangkhazali paruk khan kumsom pahni mi chawni na tanga ma se lalu khum chu a khum lova tin an ram ni lovin English ho kuda heti lai hin alo omani a chan chin chu hetiang hi ni James pakhatna hi King Robert pathumna fapat thut tlum ber ania
u robot chu James kumriat ani in aborala u che David chu apa u na pa robot che wo chon sang khazali pani khan Falkland kuta manin akhunga ka reilo te athizui tamai ni apa chon James din hun chu hlo thon om ti hria in friends atlantia tira tuma ma se tuipuyan online dam lo waka lo theilo in English horama an cholta chumin hu kar ni leka chun apa chu thile tamai nen ani chu lal alo ni ta ni mase lukhum khum tir anel lo mai ni lovin England ram lalpa Henry palina thunwaya ala om mangai thungani England la kumsom parit lai om nu chuan sipaya tangin England tan athale azunga seng na sa hle bok kumsom thumani chuan England atangin Scotland anu puinen an kirve theita lal khum po khumin ro re an chu kuta om ve ta ni chutia lal vele chuan una pa thattu Albanese te wat chu bitum ta chata Robert te wat chu lo thitwa ma se fapa Murdoch te wat chu aman ta thowa ati hlum ngal boka Murdoch fa te po chu una pa phubala in that vek bokani Palina Edward Palina hi Richard Duke of York fapa upaber ania England lal Henry paruk na chu achak lo em awangin Richard chu lal kutke ber ania Richard chuan lal thutthleng chu rorel tu terem tilo chungin a chu tlat maya sang khazali somruk chuan lal Henry chu vau betin Richard le athla te chu lal Henry athi nualal thutthleng lu turin thuthuk na asiang lui tirta ma se tharum thona lo omin Richard chu Wakefield in dona chuna boral tamaya apa thi nu chuan kumsom pare chawni ma se etuat chuan adin hun chu aso nget to hle maya u naupa cousin chuan alo fui ruvereng boknen ani na taka chuan Richard Neville R of Warwick du danin thil akal ti lakam tidik zok ma ome ma se du duwa ti thei tak lo chuan King Henry lama atang le tadaya etuat now King Henry u naupa fapa George Duke of Clarence chu lalasi matiama chutia lal in adin hun aron so ngele ta ka chun Edward chu Netherlands Atlantia mase Clarence chu chutia Warwick ka zuang lo lutuk chu alom haulo chu wan chuna una pa chu lal thu thlenga thu tir ve tangata anu lo ka Warwick chu indona thia alai chin nai tam takpo ti hlumani bok nena achan nu chuan King Henry chu ama pindana tan tirania anu lo ka ama chapela tha anita ni Clarence chu Warwick ramchan ve pek ania hei hi unau pa apui wangani ma se anuwa thil tam tak le thuneihna sangzo ka phu zela wangin Edward chuan unau pa ngei chu aman tira athat zuita ani pangana Aurangzeb hi mughal lal ro puile top ber ania Shahjahan fa pa palizinga apathum nani in anu chu Mumtaz Mahal ani an thlan po Khawvel thlan moi ber mai Taj Mahal ani ti chu kan hrevek ome apa nuaya na athola hian sipai hroi turo pui takani zi atilang chiang le maya chu mai ba ka chhuk te dang anglo takin muslim ru tak mai ania zu le nom chen na adu velo chu chuan in rin tok na na sa taka pe a sang khazruk somnga pasri chuan lal thut pha chan ngei tumin a bei chhotan ta ni hemi kum hian apa chu adam lo vak maya lal thut thlenga lu thei tamang lo chu chuan Aurangzeb chu a che chhu tir tangei maile ama sabera uber chu da thatangai ta a unau dang te chu minin an u darasiko chu a beita me sang khazruk somnga priya chuan a hneya apa chu akra a alal ina chuan a khung ta mi boka lal chu la ni chialo ma se ro rel na chu akuta omta ani a ulam tang te chu a chui reng boka a unau dang te po chu engma thuneihna a tawm pui du ta chuang lova sang khazaruk somnga priya chuan a unau pa murata chumanin goliera kumthum chunga khung beta anuwa tihlumta bokani lalu khum turin a in pe to hle maya heti lai hian a pa po aladam rengani dara chuan hun tha ngu in ado le ama se atlom le ta August ni som sang khazaruk somnga pakua chuan alua tan tir ta ni dara fa pa po tur pe in a hrai hlum bok ti chuan chumi hnuwa chuan apa ai o in lalna chu